Luangchhuak thlirtute chibai vek ule, tun tum kan programme ah chuan hun puma Pathian rawngbâwl tura inpe nula Vanlalngheti kawmna hun kan rawn nei dawn a, an rawngbâwlna chungchangte kan inzawt dawn a ni a, a tawp thlenga min lo thlir turin kan insawm nghal bawk a ni e. A hmasain chibai le. Chibai le. E, a hmasain i pian leh murna leh inchhungkaw chanchin kha min han hrilh hmasa la tiraw? Durtlang Hospital ah khian ka piang a, ka murna chu Sihphir ah khian a ni a, tunah hian kan chhungkua hi pali kan ni a, ka nu leh ka pa leh nucha pakhat ka nei a, chumi leh chumi leh kei hi kan ni mai. I zirna chanchin lampang hi inzawt dawn ila, eng thleng nge i zir? 12 thleng hi ka zir a, Sihphir ah khianin a pawl khat atanga a nursery atanga ke class seven thleng hi ka kal a, chuan class eight atanga class eight atanga class ten hi Emmanuel Durtlang ah sawn ka kal a, chuan 11 leh 12 hi Sihphir ah tho ka kal a ni. Awle, a lawmawm e. A nih leh maw, piantharna i chan chhoh dan hi kan han hre leh chak a, min han hrilh la a tul i tih ang khan tiraw? Piantharna tih ah hian hei midang ti mai ila han ti mai ila thenkhat te chu enge chumi bible bung leh chang ah chuan ka piang thar hei piah chumi chuan min khawih a hei Pathian hei ka hmu fiah thar e an ti ta kei chu khatiang a han sawi tur lem kha ka nei lo a enge naupang te atanga Sunday school kan lo kalna ve e kan lo kal a khang leh chhungkua ah nu leh pa ten an phak ang tawk a Pathian thu min lo hrilh te khang ah khanin Enge khang vang te khan eng tian Pathian ka phak ang tawk a Pathian thu hei chhung ten a chhia tha min lo hrilh ang te khang ang kan han zawm ve na ah kan zawm chho ve ah khan leh tian kan kal enge rawngbawl tia kan kal chhuak zel ah khan tian Pathian hian in enge a tul ang a min hman na ah khan a ni deuh ber mai han piang thar na chumi ah chuan ka piang thar e han tih na tur ang hi ka nei lo keimah ah hi chuan. Zawhna hmasa ang tho khanin kan han hriat leh chak chu naupan tet atanga rawngbâwl tura enge rawn bâwl tum maw missionary hna enge va en lo tum ang kha i ni sa reng em tih kha kan hre leh chak a min han sawi zawm sak leh nghal mai a. Hemi ah hianin naupang tet atang han tih dawn chuan hei chhia leh tha kan han hre chho a, khami ah khanin i a film hming ka hre tawh mai lo a kan naupan laiin I an chhungkua an unau unau pahnih ve tho an ni ta, an a u kha IAS a ni ta, nau kha hei drugs addict an nia. Pathian thu Pathian ah khanin khawih tharna an chang a, missionary te khan an kal a, khami film kan en atang kha kan en khan enge khat atang khanin hei missionary hna kha ka hre fiah ta, i khami film kan en chho atang khanin hei khami missionary ni a Pathian rawngbawl a kal chhuah kha kan tum ve e. tawp mai a, naupang hei pawl sarih pawl riat kan nih chho vel aniang, chuan mahse han tum te tum zawng te kha ka tian kan zir han zir sang ve a duh zawh tum zawng te kha kan han thlak leh a, mahse heti zawng a tet lai atanga Pathian hnena kan lo dil ti mai ang kan lo Pathian hnena kan lo hlan tawh ve a nihna ah khanin ti zawng hianin enge tet laia nih tum angah khan kan han kan kir chho leh a ni e. A ngaihnawm chho dawn hle mai. Tichuanin i kohna i dawn dan leh engtin nge chhuak tura i rilru i siam fel dan kha kan han hre leh chak a. Kohna dawn tih hian hei nia a hma kan sawi ang tho khan thenkhat chu hei Pathian aw ka hria a khatiang ang khan an ti eng nge an lo an lo nei ta tiang ang kha ka nei lem lo a kei chu i hei chu a hma ka lo sawi tuna ka lo sawi zawh tak ang khan Enge a hma naupang tet atanga khatianga film ka en atanga ka rilru lo insiam ve na ah khanin ih enge kan tum ve chho zel a, han tum zawng te kha han thlak zeuh mai ila khang kha rilru ah lo thi thei lo a, ih kan tum chho zel a chuanin enge khami ka Kan kal chhohna kawngah khanin eng nge i zirna ah hian a hma min zawh ang deuh khan zirna ah khan ka zir sang lutuk lo 12 kan zo mahse khami ah khan a chhan zawk ah chuan hei keimah hi hriselna lamah ka hrisel lo a school kan kal lai hianin eng nge Ka chak lo lehkha kan han exam dawn te hianin ka buai thin a, e ka chak lo em em ka dam lo a tikhan damdawiin ah te han luh leh lawp lawp te kan nei ta khang avang khan ka zir chhunzawm thui lo va, ka hrisel lo em em a keimah kha chuan kan zir chhunzawm thei lo a school te khatiang kha kan chhunzawm thei lo a chuan keimah ah khanin enge. Kal duhna kha a lo a rawn awm thar leh a, enge kan zir san lo nen zir san lo ngaihtuah khan enge kan kal kalna kal kha kan duh chho thar leh a, chuan chumi ah chuanin eh khitlaiah kan hre theuh a, hei Varanasi Mission Prayer Network te a awm ta, khangah khanin kan khua eh kan khuaah khian Prayer Network kha an ding ve a, eh chumi ah chuan hei ka nu hi a hmain kan chhungkuaah chuan a awm hmasa ber a Prayer Network ah hian. I 2017 nge 13 ah khanin Varanasi hmunah hian zin khan a zu kal a, a hmun te zu hmu a. I khang an hmuh ah khanin hei i nge chu taksa lamah hriselna nei lo nen khan fanu mal lo nih nen khanin mi an ngaihtuah deuh khan a hmunah zu hmu ve phawt la, missionary te zu hmu ve phawt la chuan i rilru i siam dawn nia kha min ti ni. Chuan ka enge prayer network ah te khan kan awm chho a. Collector te kha kan ni chho a, kum khat kan collect kan ni prayer network hian kum khat awm tlin hma chu han zin dawn pawh hianin enge kum khat awm phawt kan ti thin ta. E kum khat chhung kha collector te kha kan ni chho ta. Khami kan nih chho hnuah khan tikhan Varanasi ah khanin 2017 nge 18 ah khan i a hmunah chuan kal tur khan kan inbuatsaih ve a. E ka zu kal a, e a hmunah kan zu hmu a. Pathian rawngbawl tul zia leh ringlo tam zia han hmuh khan enge ka hrisel lohna lam pawh kha ngaihtuah loh thei tawh loh hei ka ngaihtuah thei ka ngaihtuah lo i kal kha tul kha ka ti ve tawp ta chuan kan haw chho a kan dil enge ka chhungte bulah khan kan han sawi a i kan dil dil kha kan tum a hemi dil ka tumna kawngah hianin mak ve deuh chu hei Synod te TBZ te awm ta khangah khan kan dil A, Synod ka dil dawn hianin file vel hi kan ken kim vek a, mahse passport size thlalak nen khan ka keng kim vek khan ka inhria a ni file ah khan, mahse a hmun ka thlen hian ka passport size thlalak kha a bo tlat mai a, a tawp ni tur kha a ni bawk si a, ka mi ah khan aw pawilo rem Pathianin rem a la ti lo aniang e, i chhuak leh i haw leh phawt mai ang kan tih kha kan haw leh a TBZ ah kan dil leh a, Chhungkua harsatna an awm avang khan interview te kha kan kal thei lo a, chuan Varanasi mission in an han tih leh khan kan dil ve rawi a, i tlin pawh in beisei em em lo khang zirna ah kan hniam si a, tangkaina tur kan ka nei tlem khan in hre chung si khan kan dil a Varanasi ah khan i chuan hei tian ti hian kan tling chho a Varanasi rawngbawlna ah tian kan thawh chhunzawm zel ta phah ta zel ta a ni. Aw, a nih chu. A ngaihthlak nawmin a ropui hle mai a. Tichuan, nichin lawk khanin i inchhungkua buaina i sawi, i rawn sawi rik zeuh kha ka hria a. I he missionary hna i intum chhoh velah khan i chhungte atangin support te i dawng tha em tih te, an lo kalh zawk em tih te kha kan han hre leh chak ka khang lam kha min han sawi sak leh la tiraw. Nia, aw. A hma a ka sawi ang tho khan hei hrisel lo zirna lehkha zir chhung pawh hrisel lo em em ka nih vang khan eh ka chhungte kha chuan mi an ngaihtuah ve a chhan chu a unau pahnih chauh kan ni a fanu mal lo nih nen khan mi kha an ngaihtuah ve lutuk a ka dil dawn pawh khan mi an han hnial ve deuh thin a mahse ka tlin leh tlin loh tur pawh la hriat hma a tih khan kan kal kan kan kal thla rawi ve a chuan kan han tling an han hriat khan hei Hrisel lo sa lo nih nen khan an ngaihtuah mi kha an ngaihtuah nasa mahse eng nge keimah chhanna Pathianin keimah kha i ka aw kal tlang khan ka chhungte kha a hrilh ka ti mai kha mi kawngah khan i eng nge hriselna neitu Pathian rawngbawlin ka kal dawn a engati nge e hei khati zawng khan eng nge kha ka hrisel leh hrisel lo te chu a rawngbâwl eng nge a rawng hriselna neitu rawngbâwl turin ka kal dawn a. I khangte chu Pathianin rem a ruat zel mai dawn lo tih khan i kan kan chhungte bulah kan sawi kha an ni pawh khan e ni dawn tak e ti zawng khan hei han dona em em awm chuang lo khan kha ti zawnga an lo hei rilru an lo siah enge an lo ngaihtuah lo zawng khan kan chhang kha khatiangah khan min support chho ta em em a ni. Tichuanin tikhan mission field ah khan i zuk thling thla rawi a, enge i zuk experience te enge i thil zuk tawh a maw nangmah a enge enge deng deuh dawt tu che maw enge i thil experience thar kha a la ni dawn avang khanin khang te kha i zuk thlen tir a i experience kha min han hrilh leh la tiraw. Nia, chu a hma kum ka kal hmain a hma sawi ang khan ka kal hmasak ai missionary a ka interview hmain ka lo zu tlawh tawh ta. Ih a awm dan vel kha chu ka inhre nual a, ah mahse hei kan la tleirawl ka la tleirawl ang renga ka kal lai khan ih enge chutiangin thawktu te pawh kha ka hre chiang lo an mahni pawh kha ah tunge thawktu leh thawktu lo pawh kha kan kal kum kha chuan ka hre lo ta. Ah nia a rawngbawl tur ang zawng kan han chhuk thlak ah khan nia enge kan office ah hetlai kan headquarter ah khanin ih kan ES te khanin kan Reverend Lalthankhuma khan Ih a lum dan te leh Hindi tawng pawimawh dan tur te, enge nuamsa tura kal tur kan nih loh zia te khang zawng zawng kha min han zirtir leh thu eng eng emaw enge min han fah a khutlai awm hmuna awm chhuk thlak huna kan tawn tur ang te khang kha lo hriat sa leh chu a hma kuma ka lo hmuh tawh nen khan ih ka lo hmuh sa vang khan a awm dan tur ang kha chu ka hrethiam tawh tho ta a, mahse kan han chhuk thla a hei kan kal kum kha Sawi leh dawr ila, a hma kan kal kum kha November thla a nih vang khan khawlum kha kan zu tuar lo a nih chu ah kan han eng nge rawngbawl tura kan han chhuk thlak tak kha chuan kan chhuk lai vel khan a lum em em a, ah tikhan kan han kan zu awm ve nawn a hotute inah te kan thleng a, ah thla khat dawn Hindi tawng te kan han zir phawt a, chuan a hnuah ah Kual e station hrangah khan kan han insem darh ta. Kan chhuk thlak hianin kalrualpui hi pali ka nei a, mipa pakhat leh hmeichhia pathum kan ni a, tawng thiam miah lo kan ni a, chain ah tikhan kan zu in su thla ve naw naw a, a hmun kan thleng a min lo hmuak tu ten han awm a, ih enge kan thlen hlim chuan hmu tawh tho mah ila station vela kan awm darh khan Hei thingtlang deuh tura awm turah khan kan inngai tlang a nih chu ih kan kal ka kal thlak rualpui te nen pawh khan kan han sawi khan kan lo hriat thin angin hei ah eng nge ramthar field te pawh awm ta mi tam takin kan han tlawh a, a then chu thingtlang tak tak te eng nge ah current awm lohna hmun te khang ang te khan ni thin a, khang tur ang khan kan lo ngai ve deuh a ni khawp lo zu hmu tawh mah lo zu hmu Hmasa tawh tho mah ila keimah khan mahse khatiang ang tur khan ka la inruah hman a nih chu kan chhuk thlak hei mi dawr te awm lo anga ti te khan hei shampoo te kan han keng thla teuh lawk ta tiang ang khan thingtlang deuh tur a awm angah khan kan han inngai mahse kan rin loh lampang khan khawpui lamah te kan han awm chho a. Ih ka awmna hmun hmasa ber hi Neibasi kan ti a, inpui Khumlai Varanasi inpui bul lawk kilometer khat vel, kilometer khat emaw hnih vel a hla hi ni a. Khumi station ah khan ka awm hmasa ber a, a hnuah hian ih a hnu kum leh ah khanin Sarai Nandan ah a aia inpui kan tih aia hla deuh hretah hian kan awm leh a, a tawh a vawi thumna ah chuan a kum thumna ah chuanin Tuna ka ka te sar kan inpui hmasa khumi hmunah khuanin ih ka awm leh a ni. Awle, a lawmawm e. Tichuanin zuk thleng thla chu thil tawn hrang hrang te i zuk nei theuh tawng a, engtiang chiah nge rawngbawlna kha in kalpui in kalpui dan kha in han hrilh leh la? Nia, chu kan chhuk thlak tirh khan Evangelist in kan awm a kum hnih chhung kha puan thuina lamah hianin ih nge hmun thar hawn belh a ngaih avang khan Leh keimah mimalin hei thiam ka duh zir ve hrim hrim ka duh vang khan kan pi bulah khanin kan dil a, rem an lo ti a tikhan kan zir chawp ve e kan zir chawp chho nawk nawk a. Ka awmna station ah khanin Neibasti ka awmna station hmasa berah khan ih kan thawh kan senior pakhat nen khan kan han awm dun zuai a, pasal te min han neih san a tikhan a va a ram mi nen khanin ih kan han awm chho nawk nawk a. Chumi zawhah i Sarai Nandana khanin kan awm sawn leh kan in sawn leh a, Sarai Nandana pawh chuan Mizo awmpui lem tawh loin Sarai Nandana chuan a ram mi te nen khan kan han awm chho a, chuan Katesarah hian puan ṭhui zirtir hian i a kum thumna ah kan insawn a, khumi khu tunah chuan ka awm hmut nghet rih a ni a, insawn ka insawn tawh rih lo a, chumi hnu chang chuanin i hei Tlem kan sawi belh duh chu kan thawhpui ka a ram mite hi tiang kawngah hian an fel em em a, chu i Mizo awmpui kan nei zuai kan neih loh hnuah te khan mi an ngaihsak a, bah enge khumi ah te khuan enge a ram mi hi kan thawhpui a ram mite hi an tangkai em em a, an rinna kawngah pawh hianin enge ka rin phak bakin i an rinna hi a lo nghet a. I a ring tawh hei khumi kan thawhpui bik ho te leh a ring thar hrim hrim a pawh hei ka kan hre theuh a Hindu ram a nia han let mai leh chang te ti mai la Mizoram ah te pawh a enge ah tian suah a enge han tlu leh mai thin te kan awm awng thin kan awm ang thin hian hei an han tluk leh mai te hi han rin cha enge han rin lek lek chang te hi awm thin a mahse khatiang pawh hmuh tur awm lo khan hei kan thawhpui a ram mi te khu Tiang kawngah hian an rinna hi ka rin aiin a lo nasa a, a lo hei a lo nghet. Aw khalai khan ka lo pawt chat lawk cheng a, chu i Mizo awmpui maw i roommate chuan an han chhuahsan che a, i khua te ha rem tih te kha kan hre chak a. Umm nia a keimah hi khawiah pawh hian awm ila hei tlei em em thei hi ka nia, lunglen han hre vak lo hi ka ni ve a. Tiang kawngah chuanin han lung hei nge hreawm han tih em em na ka nei lo a, hreawm ka tih deuh naah chuan ti mai ila, hreawm tih ah khan hei hreawm vut va ni loin hreawm ka tih ve deuh naah chuanin hei tawng kan la thiam lo a kan chhuk thla tir tir ta, ih tawng kan la thiam lo a, a mi ka mak kan han hre lo a khangah khanin ih enge harsa han tih ve deuh kha chu kan nei a mahse ih enge kan lo hriat enge kan chhuk thlak hlim a. Midang kan u te ho han ti ti ah khanin kan thawh hma daih a thawk nula pakhat hi a awm a, chu chu tawng thiam a tawng lamah harsa ti em em a mahse amah khanin hei ih a nun dan a chet zia ah te a khawsak dan ah khanin ih tawng thiam lo mai la ka khawsak dan ka nun dan ah hian Kristian hmuh theih nan tiang a tawng hei kha kan hma daih a lo kal ah khan tiang a sawi kha an lo awm kha kan u te ho han ti ti ah khanin kan hria ah khan I keimah khatia Mizo awmpui nei tak lo ah khanin e i kan u kan u te ti ti chang khan ti khan tuna ka lo sawi zawh tak kha mi rilru pu khan enge nun dan te kan che zia ah te Krista ring enge Pathian ringtu kan ni tih an hriat an lo hre an hriat thei tih ka hre tawh a tiang chuan nun ka tum ang tiang khan tawng kha han thiam lo mai la tiang ang zawng khan rilru kha kan siam a bakah hemi tawng thiam loh Chungchangah khan nia Mizo awmpui tawh lo takah kha chuan ka ka thawhpui pa nei Bastia ka thawhpui pa a hming han sawi ta mai la Dharamraj a kan ti ta a khumi te inah khan ka tal tam em em a enge thiam tum khan tia ti mai ang i a har a hreawm avang khan tawng thiam loh hreawm avang khan thiam tum khan an inah hian ka tal tawp mai a, enge i chhunah vai hi chu rammi khu chu an mu deuh tlangpui a, an chhun mut tibuai khawp khan kan tal tam a, leh enge an bulah te tikhan eirawng te kan bawl pui a tikhan tawng thiam tum khan ah an bulah khan kan tal tam tawp a tian ah Pathian zarah i khatia han hriat a bengin an benga an luh reng te kha chuanin A tlem a zawng te kha chu kan han hre thiam chho tan a, ih tawng han thiam hnu ti mai ang kan han hriat thiam deuh hnu atang kha phei kha chuan khawhar leh han lunglen tih ang em em kha chu ka nei lem lo. I chel hle mai chu i roommate ina chhuahsan che pawh nangmah tan malsawmna lo ni let ling daih mai a tiraw. Tichuanin ka zawhna dawt leh ah chuanin Khatia mission field a i awm khanin hei kum nga kum nga dawn tiraw i awm tawh? Aw, tu kumin hi kum nga na tur. Khatiang kha nia, khami chhung khanin Pathian hnathawh ropui hrang hrang i lo tawng tawh in ka ring a, chungte chu min han hrilh ve la tiraw? Pathian hnathawh ropui han tih tur chuan sawi tur chu tam a, mahse khei keini chu Rawngbawlna ah hei puan ṭhui zir chu kan hriat angin inah te a lo nih vang hian kan kal chhuak lo a, thian dang tak thian dang te ai chuan thawhpui dang te dang te ai chuanin han tawn te hi kan nei tlem deuh mahse heng kan tawn ah kan kal thlak tir atanga keima ah keimah bikah Pathianin hna a thawh ropui ka tih ah chuanin hei Kan kal thlak kum kan kal thlak tum hian kan la naupang a kum lamah kan la naupang a kan la puitling lo em em a hemi kawngah te pawh Pathianin eng nge rawngbawltu kan ni a midang tih ang kan tih ve thei tawh lo na ah khangah te khanin mihring mihring mihrinna chuan mahni chuanin ka inzir thei lo ang a ka inzir thei lo a mahse tiang ah te khan Pathianin min pui nasa em em a chutih rualin hei Kan rawngbawlna kawngah khung laiah kei hi nervous ngah chi ka nia, ka chhuk thlak hlim te pawh hianin enge inkhawmna Mizo inkhawm bikna kan nei ah te hian sharing nei ah te hian khur char char hianin thu ka sawi thin a, tiang kawngah te chuanin hei keima theihna ni loin Pathian hianin keimah bikah keimah bik han sawi hmasa ila rawngbawlna ka hnuah kan rawn sawi leng a. Tiang ah te khanin Pathian hianin min pui em em a, tun hnu ah te tiang ang te kha han zam te chu nei mai la, tiang a chhuk thlak tir a han zam chhiat lutuk te kha Pathian hian min tih bo sak hi ka ti lo thei lo a, chutih rualin hei talent mihring chuan talent te kan nei ta, ka talent hi min tih pun sak ve ka tia, puan chhui zir te pawh puan chhui te pawh a tir te chuan ka thiam lo a, mahse enge ka theihna kan zirna lamah kan sang lo a, ka phak ang tawk a, ka tih theihna tur khanin puan chhui lamah te khan kan han dil a tikhan Pathian hianin Khang te kha ti mai ila Mizoramah te chuan han awm ila khang te pawh kha kan zir lo mai thei a ni. Khangah te pawh talent min tihpun nasak nasat sak em em a. Khangah khanin keimah bik chu tih rualin chu hrisel a hma ka lo sawi ang khan hrisel lo thin ka ni ta. Khu khulai ka chhuk hnu atang khan ka chhuk thlak kum hian dengue khan damdawiin ah vawi khat kha kan lut ve a. Pathianin chumi ah chuanin hrisel lo taka chhuk thla si khan chumi bak chu ka chhuk thlak hnu atang khan damdawiin luh ngai hianin Pathian zarah ka awm leh ta miah lo a. Enge ka lo sawi a hma ka lo sawi tak ang khan hriselna neitu rawngbâwl tur khan ka kal miau a, i khang bak kha i enge dammawh hri hei hri tlang tlang hri leng ang te chu han dawng mai ila han nei han na ve thin mai ila a bak ang hei damdawiin han luhpui ngai ang tur ang khan i ka awm leh ta miah lo mai a, chungah pawh chuan hei keimah Pathianin keimah ringawtah pawh enge a hnathawhna ropui en nasa takin a rawn a rawn ti chhuak a rawn ti lang chhuak nasa em em a, chuan rawngbawlna bikah han lut dawn ila nia sawi tak ang khan kan chhuk thla a, kan chhuk thlak hnu deuh lawkah khan covid 19 te kha a ni chho a, rawng kha kan han bawl hman lutuk lo a ni. Kan rawngbâwl zawh eng nge Covid 19 te an reh hnuah khanin puan ṭhui zirtir lampang khan kan kal leh ta. Evangelist khan ka kal rei lo va, mahse kan kal chhunah khanin eng nge a ram mi eng nge kan ṭhenawm hnai Basti han ti leh mai la awmna hmasaah khanin kan ṭhenawmah hian mitdel pahnih unau hi an awm a, khang te pawh chungte pawh chuanin hei an rinna mitkhua chu an hmu lo a mahse Ih Pathian kha an la ring ve tlat mai ni. Anmahni an re thei ta khu lai ram mi kan rawngbawlna chin ih rawngbawlna ho khu chu an in te pawh chhe ve tak tak a ni a, an re thei ve em em a. Khangah pawh eng nge re thei chung chung pawh khanin Pathianah Pathianah khan Pathianah khanin anmahni khan Pathian khan hmu chiang em em na te pawh kha a ropui a kan Chu kan thenawm a mi mitdel unau te pawh chu hei han re thei ei leh in tur te pawh han neih loh chang lawp lawp te pawh nei khangah te pawh eng nge rinna khan Pathian rinna khan ti khan an han khawsa an han khawsa chho ve a mahse a kum hnihna nge kum thumna velah khanin a unau ih a unaupa pakhat zawk kha min boral san ta ih khami eng nge kan kal a hei kan tawngtai thin ta evangelist a kan kal chuan Ih kan va kal a, Pathian ih fak Pathian hla kan han sa a, enge an tawngtai thupui te kan han zawt a, ih chuanin tawngtai thupui an han thawh a, kan han tawngtai ho a, chuan lal tawngtaina te kan han sawi thin ta. Ih enge keimah an unau bik khami te mit ih mitdel te pahnih unau bik a keimah a, ka tawngtaina hla han ti mai la anmahni tana ka dil tam berah chuan I khawvel mi i khawvel eng mawi e khawvel thil mawi te hmu thei lo mahse enge Pathian hianin an thinlungah khan enge anmahni khawvel ah hian khawvel hi chhe tawh si a heng mawina te heng englo an mit han var mit khaw hmu thei han ni se chuan rual awh an a dawn si a ah thil tam tak kha an awt ve dawn a ni fate an han nei ve an awhpui dawn ta khang an hmu thei lo te kha a chang chuan kal awt letling a. A chhan chu enge khawvel a lo changkang a, thil a lo changkang a, khang awhna te khan enge keimahni kha enge rawngbawltu ni mai la min thlem chang te pawh awm ve thin a ni. Ih khangah te khan kan awp enge a chang chuan kan awt em em thin a, khami khua han hmu thei lo mahse enge an thinlung lamah khan Pathian hianin an mit a tih var sak theihna tur hian hei an unau bikah khan ka dilpui nasa em em thin a, enge keini chuanin kan va hmuhpui lo a, an thinlung kan hre thei lo a, mahse Pathian hianin khang kan tawngtaina puina te kha a thlawnin a luan ral tir ka ring a luan ral tir ka ring lo va, anmahni pawh tunah unaupa te chu tian an la dam a, dam takin a la awm a, an nu an Fa an nei thei lo a pakhat zawk chuan mahse an tu nu hei an unau. te chhawng leh fa te khan han awmpui chho maw? Khang kha evangelist a ka kalna chinah chuan han sawi mai ta ila, i enge khami an i an rinna anmahni mitdel chunga khaw hmu thei lo chunga an rinna ah ringawt te kha Pathian i ropuina hmuhna tham ni hian ka hria a, khangah khangah khan evangelist lama ka kal chhunga khami kha han ni se chuan puan thui zirtirna kawng lamah hianin Han sawi leh ila, puan thui zirtirna ah hian hei kum thum ka awmna tur a ni a, nia khutlai tuna ka awmna hmun ka te sar khu chu hmun hma lo lak na hmasak hi a ni a, bakah ringtu khu kan tam ang reng a, keimahni chauh khu kohhran kan ni lo a, kan thenawmah hian kohhran hmasa e ti mai ila hei keimahni changa chhuak tho i Khami hei han enkawl hrang ve duh ang kha i kan in bul lawkah khuan a awm ve a, kohhran pahnih kan awm a nih chu kan in bulah khuan kan awm ka awmna bikah khuan i khami chumi a lo hmun hma lo lak na hmasak a nih vang khuan ringtute khu rin ai khuan kan tam em em a, leh puan chhui zir a rawn kal thei a tam zawk hi ringtu hi an ni deuh tlangpui a, mahse ringtu han tih ah khanin hei A then te chu nghet lo ve te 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 an ni a, khami ah khanin hei khami kan zirtirna kawngah khuanin tunah hianin darkar thum chhung hi kan zirtir thin ta puan thui zirtirna ah khuan darkar khat chhung hi devotion kan nei ta, devotion kan neihna ah hianin bible chang han thlan bik hi committee hian an nei a, khang kha kan zirtir thin a, tunah hian Genesis hi kan zirtir a, chuan Mathaia, Marka, Luka leh Johana hi kan zirtir bawk ta. Kan bul kan bul eng nge kan zirtir pui bera chu Johana ziak hi, chanchin tha Johana ziak hi i hei hi kan main point deuh ber a ni a. A bu chhung a bung a lo tam lo vang khanin hei kan han tih belh chho leh a Genesis te Mathai, Marka, Luka te hi Johana hi kan zirtir tam ber a ni a. Chumiah chuan hei thu inchang ang deuhin hetlaia ih naupang thu inchang ang deuh hian hotute hian an han siam a, khang kha ih an zir tur hianin kan han pe a in lamah chuan puan thui ih na bikah chuanin heng lai thawmhnaw ang ni lo kurta tih te samij tih te khang ang kha kan han zirtir thin ta, file kan nei ta, khami file kha An by heart nge thiam tur hian kan ti vek bawk ta. Khami Bible chang Johana ziak leh file bika chu kum tawpah hianin final exam kan tia November thla ah hian inkhawmpui kan nei thin ta. Heng inkhawmpui hma hianin final exam hi nei thin ta. Chumi ah chuan khang Bible chang te kha kan han nge kan zawt a, khang ah khan mark te kan han pe ve a. Chuan attendance te hi kan la ta, khung lai chu a i kan lo hriat tawh angin Varanasi chu a lum a, enge rawn kal that loh te leh chhungkaw lama harsatna neih te an neih thin vang hian attendance te hi kan la ve a. Chumi ah chuanin hemi an an puan thui zirna kawngah hianin Certificate hi sorkar hriatpuina hian kan pe thin ta. I khumi certificate kan pek khu tunah a zir chhuak te khan dawr lo hawng duh ta se khami certificate hmang khanin an hawng thei vek ta. License hei ti mai license ang kha an nei vek ta nih chu. I hengah khanin eng nge attendance te kan han lakna chhan chu chu rawngbawlna pakhat a nih vang khanin Attendance a an rawn kal that ai khami an rawn kal that loh kha chuanin Pathian thu lamah khanin enge kan han hrilh tam thei dawn lo avang khan attendance te khu an zirna final ah khuanin kan la tel vek ta an kal that loh a attendance a han tla te pawh an awm ve nih chu exam final eng lohna final exam na ah te chuan Attendance an rawn kal that loh te kha chuanin kan ti tla ve nawk nawk a, a then te khu chuanin certificate te dawng lo te khu chuan a then te hi chuan rawn zir nawn leh te pawh an awm ve ta. I khumi chungchangah khuanin tlemin a sei deuh mai thei a hemi ah hian aw i kan keima line bik a ti mai ang ka rawngbawlna line bik a nih vang khan Tunah hianin a thawktu thawhpui hi pakhat ka nei a, a ram mi nen khuan kan thawk dun a, Anju Kumari kan ti ta, nula a la nia. Khumi pawh khu Anju Kumari pawh chu khutlai tuna kan puan chhui zirna hmun tho atanga zir chhuak khu ni a. I hei kan zirpui ti mai ang kan thawhpui te hrim hrim hi puan chhui zirna emaw Evangelist lama kan zirna Evangelist lampanga kan thawhpui te hrim hrim hi Keimahni lam atanga hei kan chhuak. ringtute chhuak hei ring kan ringtute zel ang kha an ni tlangpui a, khumi Anju Kumari pawh chu kan puanchhui zirna atanga chhuak a ni a, leh kan ringtu hmasa an lo ni a khutlai hmunah i khu nen khuan kan zirtir thin a, hei tawng lamah ti mai ila an ni kan awmna lampang hi Bhojpuri an hmang nasa ta, Bhojpuri han tih dawn chuan han tih chuan hei Mizo pawn tawng upa kan han nei ta, khatiang ang deuh khan an tawng upa khu a ni deuh a, Ih an hmang nasa em em a, han hriat thiam loh te khu kal a ngah a, Bhojpuri an han tawng te chuanin Hindi in sawi rawh eng nge awmzia tih han lawp lawk te leh ka thawhpui nu an jui te chuan min han hrilh fiah lawp lawp te pawh awm ta. Ih chung kawngah chuanin an jui khu an jui nen khuan tikhuan kan thawk a tikhan Bible hi kan zir ang te chu Johana zia te kha ang te kha a ni thlakin kan han zirtir dun thin a ni chu tunah entir nan Thawt leh ni changa zir tawp ni hi puanchhui zirna lam hi kan kal tlan tlangpui a nia. Tikhan a ni thlakin thawh leh nia ka tih chu keiman ka chan devotion ka kaihhruai chuan an in nilai nia tikhan kan intih chhawk zel ta a. Bakah a ram a zirlai te khu tawngtai tur hianin hei kan han phut ve thin a nih chu. I enge an rawn in rawn kal chuan i in tawngtai ang, tawng keini chuan Isua hmingin kan tawngtai thin a, nangni pawn in tih ve ngai kan tia a then chu hei kan ah ti hreh ngawih ngawih chu kan han nawr lui chuang lo nain mahse kan kan chherna zel a nih vang khanin ah tikhan an han tawngtai a, a then chuanin hei henglai beginners te primary te chan tura kan han ruat a Kan lo tawngtai pui thin ang hian tiang anga chang te kha a awm ve a, a chang chuan in thian angin enge hmu thei lo mah ula in thian inkawm ang khan han ti ula, in harsatna eng pawh kha sawi ula tiang anga han ti a, a tawpah Isua hmingin kan dil e intiang a, chung chu ni mai har a awm lo han ti a, han zirtir lawp lawp te pawh kan han nei ta ni chu. I khumi kan zirtirna puanchhui zirtirna kawngah khuanin i hei tun thleng hianin kan zirlai ti mai la ka awmpui Ka awm hnu atanga ka kan zirlai te khuanin enge harsatna te pawh han nei ve a, han tawngtai. Hei khami kan zirtir kha a thlawn lo zia, a ring lo te bikah, a ring lo te bikah khan a thlawn lo zia enge harsatna an han neih khan min rawn phone a, Didi tiang chu nia min lo tawngtai pawh rawh hei tun thleng a, enge an han ti a, rawn ti te pawh hi an la awm ve a. Bakah enge an chhungte vang te khuan baptisma han chang duh mah se, an chhungte vang te khuan baptisma te khu chang thei loh te pawh khu an awm a, bakah hei pasal han nei a han awm chhuak te pawh an awm a, han awm chhuak te pawh khuanin enge an pasal a an va lawina a khami chhungkua a harsatna an neih te pawh khan tiang khan ih enge tawngtai na te tawngtai pui tur te khan mi te hi an rawn la phone thin a. Khangah khan keimahni tih theih a ni lo a, ih a ti thei, keimahni chuan engmah kan ti thei lo, chu han sawi leh ta ila tawng kan la thiam loh zia, kum nga han awm tawh mai ila tawng khu a har a nih chu Hindi chu ih khati khan kan thiam loh ngaihtuahin ih keimahni khan kan sawi kha kan Pathian thu va sawi te khang kan hun hmanpui te kha keini chuan mihring lam chuan engmah in kan ti engmah kan ti thei lo mahse Pathianin an thinlungah Hna a lo thawk a, khami chang ringawt pawh khan hei Pathianin a hnathawhna, keimahni mihring hnathawhna ni loin Pathianin a hnathawhna ropuina khami puan thuihna kawngah pawh enge an zir zawh hnuah te pasal an neih hnuah te pawh min rawn la bia a, tawngtaipui an rawn la ngaihna lai an rawn la sawina ringawt te kha keimahni tih theih ni lovin Pathianin Khami kan phak ang tawka kan lo hrilh ve na kha an thinlungah leh an rilruah a tuhna hmang khan an chhuah hnu enge kum hnih hliam hnuah te kum khat hliam hnuah te pawh khan min rawn la hre reng a, khangah khanin Pathianin chung mi hmang ringawt pawh chuanin Pathianin hna a thawh nasat zia kan hrethiam ang a, ih chumi rual chuan kan thawhpui. Tlem kan sawi belh ang a, Anju Kumari ka tih tak ka thawhpui nu kha nikum lampang khanin a nu kha an dam lo vak a, a nu kha kan han chan a, eng a nu khan min han boral san a, ih an chhungkua khu Kristian chhungkua an ni a, baptisma te chuan han chang vek tawh a, mahse hei a nau si ta ina chu nen chuan an la awm duhna tunah inah khuan Khumi khu si tai khu baptisma han chang tawh mah se hei rawn inkhawm duh lo tlat ang chi kha a ni ve ni chu hei tiang ang chu an awm ve a bakah enge harsatna chhungkua a awm te an nih vang khan ih khangah khanin a rawn inkhawm duh thin lo a mahse chu nikum lamah a nu te kha kan han chan a an la na em em a an rilru kha a na a. Anjui kan tih kan thawhpui nu ber pawh chu hei nu nen enge a nu nena inkawp chawt an nih vang khan a a rawn thawh hnu rawngbawla a rawn thawh min rawn join leh hnu pawh khanin enge a rilru kha amah kha a la harh fim lo ih a rawn kal ve tawp enge a chawl reh tawh vang khan inthlahrunna nen khan ih tikhan a rawn awm ve tawp ta a rilru kha harh fim lo em em a phak ang tawkin ah khawlaia kan thawhpui dangte nen pawh khan kan han fuih ve ta chuan ih kan rawn haw chhoh hma kumin kan rawn haw chhoh hma hei Khawmpui kan rawn hnawh chhoh hma lawk hian a nau kha ih enge khum bet deuh khan an na ve a, chuan mi kha rawn phone a, kan ai rawn hruai ai ka rawn hruai dawn kha rawn tia rawn hruai rawh kan tia, kan kawmna station ah khuan nurse kan nei a, Kimkimi ih kan ti a, chumi chuanin tikhan damdawi te kha an pe a, a awm dan te kha an zawt a, chuan kei khan hei Ka thawhpui nau a lo nihna ah khan ngam deuh khan Biakin i rawn kal tha duh lo lutuk a kha vang a nih kha i dam theih loh te kha kan ti kha. A lo kha mi hei fiam enge keiman ngam tlak a ka lo tihna kha Pathianin amah khan hna a lo thawk a niang kha mi hnu chang khanin leh keimah chauh ni lo midang ho pawn kan thawhpui dang te ho pawh khan an han ti ve neuh neuh ta kan han counselling ho na ah khan Pathian khan hna thawk khan amah ah chuan I kan rawn chhoh hnu, kan rawn chhoh hma atang khan i biakinn chu chawlh nitin kha Pathian nitin kha an rawn kal ve leh ta. I amah pawh kha hei enge a u pawh chu lawm a nih chu, u pawh chu a mang ang ve a, nau inkhawmna rawn kal duh lo te, i enge Didi i sawm rawh, sawm lui rawh te an ti thin a. Keinin han sawm mai la, kei amahna tum miau loh kha chuan rawn inkhawm kha keini tih theih kha a ni lo. Mahse Pathianin chu a hun takah I a rilru a rawn thlak a, tikhan an rawn inkhawm chhuah a, nau a u pawh a lawm em em a, i enge a nu han chan mah se i enge lusunna eng manganna karah pawh a man manganna karah eng kha an mah an ka thawhpui nu an zui tan chuanin a rawn awm a, a nauin Pathian biak enge Pathian ni a rawn kal duh ringawt te kha a rawn enge a lawm a, amah pawh khan hei a hlim em em a nih chu Didi a rawn kal a tia Hei kan haw chhoh hnu pawn min rawn phone a, inkhawm a inkhawm em han tih pawn aw rawn inkhawm an tia a lawm em a, hei enge harsatna karah Pathian thil tih theih zia an ni chhungkua ah pawh khanin ih enge kan hmu chho a, ih khang te pawh kha kan rawn sawi deuh nual nuai a nih chu. A ngaihnawm lutuk leh mi a hneh bawk si a, tichuan a ropui ka ti bawk a, kha Chi hrang hrang kan han ngaithla a, Pathianin hna hetia mihring lam ngaihtuah pawha hna sang a kan ngaih loh maw, puan thui te pawh niang maw, hna sang hei khawvel lampang thil chuan mahse khang te pawh Pathianin a hmang duh vek a, khang te kan tawngkam khat lek pawhin a Pathianin a lo hmang a, khang tiang te a ropui ka ti em em a. Tichuanin kan han hriat leh chak chu khang i rawngbâwl chhung khanin harsatna i tawk ve ngeiin ka ring a, nangma lamah emaw maw mission field lamah emaw i hnathawhna lamah pawh ni se i harsatna tawh te min han share ve leh la tiraw? A, nia, i harsatna tawh han tih dawnah chuan chu i. Keimah bikah hi chuanin chu a hma ka lo sawi ang deuh khan ih tawng kan thiam hma khan hreawm ka ti em em a khang khan hei chap ti tih hianin kan ih chap ih lungchhe khawp hianin tawng thiam lo vang khan a hreawm a nih chu ih khangah khan a hreawm em em a khang kha ih harsatna mimal ang bikah chuanin han ni deuh mai se ih a chang chuan an hreawm ve thin a hreawm ve thin a harsatna Hreawm tih ah khan hei harsatna lampang a harsat ve thinna laiah chuanin hei a ram mite khulaiah chuan kan hmel te hi a lo danglam a, a ram mite khuanin hei Nepali te hi min han ti thin a khangah khanin eng nge harsa ve em em thin han chhan let rawngbawltu kan nihna ah khan han chhan let dawn a han mawi chiah si lo eng nge khatiang ah khanin eng nge in fight ve khu a ngai nasa em em a. Mahni leh mahni in be nge khatia insum theihna turah khan a han insum theih te kha a ngai ve lutuk a, leh dawh theih khu a ngai ve a, a rammi ah khuan ti mai ila eng i an rinna kawngah te pawh tunah A then kan ringtute chu baptisma te pawh han enge rawn la chang si lo, mahse Pathianah beiseina rawn zawng a, enge i ka i ka ring ve tawh tak tak ang an han ti a, han tlu leh mai thinah te khuanin enge han kal duh tawh loh rum rum na tur khawp te hi a awm ve a, mahse i nge khami lam han kal loh ngawt dawn kha chuanin kan rawngbawlna nen khan a nih theih lohna laiah te khangah khan i nge mahni leh mahni kha Fight khu a ngai ve em em a chuan han sawi leh ta ila khulam chu a lum a, a lum em em a, sawi tak ang khan hei han hrisel lo lo niin hrisel lo chunga lo kal leh enge ih ka chhuk thlak hma hianin vun sensitive lutuk hi ka ni bawk ta ih. Sunburn nei hma lutuk hi ka ni ta. Khung tiang dik ri 45 te ni ta kan awmna hmun chu a sat tur dan chu han ngaih ta ila. I mahse i ti kan peng leh lawk tlaiah khan i vun sensitive lutuk a kal thla si khan a degree 45 te 47 han kai changah te pawh khanin i sunburn hma lutuk thin ka ni ta. I khumi ka chhuk thlak hnu khan sunburn te hi ka nei ngai tawh miah lova. I a mak lutuk hei Pathianin keimah hei khang zawng zawng kha i kal kal dawn tir a ka chhungte bula ka sawi ang deuh khan i min hriselna leh engkim neitu Pathian a nih i rinchhana ka kalna ah khanin enge khang zawng zawng kha min lak bo sak i ka ti mai Pathian khanin enge Keimah tlemte tlemtea ka inpekna khami kha enge min hriatsak a Pathianin a thlawnin a lan a thlawnin luan ral ti lovin a takin min hmuh tir a, chu mai bakah ka chhungte thlengin tikhan a takin an han hmu a, ih ka kal dawn tawngkam thleng khan tun thleng hianin ih an la sawi a ni ve ni chu hrisel lo hei thenawm khawveng te pawn tun thleng hian mi an ngaihtuah a hrisel lo lo nihna ah khanin Khang zawng zawngah khan Pathian ropuina khangah pawh khan har enge harsatna Mizorama harsatna ka tawh kha khu lamah chuan harsatna kha a lo ni lo ta mahse khu Mizorama harsatna ka tawh loh tam tak kha khu lamah chuan harsatna tam tak te pawh a lo awm thei a mahse khangah khanin Pathian nen chuanin enge engkim kha a lo tawrh theih mai a a kal chhuah dan kawng te Pathian khan min lo kawh hmuh zel mai a ni. Kan sawi kikawi deuh nuai mai ni chu. Kha harsatna i tawh atang pawhin Pathian ropuina i hmu thiam zel kha ropui ka ti a. Tichuanin a hlimawm lamah kal daih ila khang khutlama mission field a i awm chhung khanin Thil nuih za thlak emaw maw a hlimawm lampang chet chhiatna te pawh niang chu chungte i tawh i tawk ve in ka ring a, chungte pawh chu min han share leh la tiraw? Nia, chu kum naupang tia kal kan ni vang khan chet chhiatna te hi chu kan nga chu i kan han kal a han tih sual nawk nawk te leh enge I han tawng sual te ti mai la leh chu tawng thiam lo kan la nihna ah khan vai tawng han hman sual nawk nawk te khang kha kan nei ta. Chuan i hei kan la naupang nen khanin i ka thawhpui pakhat nen hianin i va kal chhuak ve rawi ang tih khan vawikhat kha kan kal chhuak a ni. Chuan i cantonment kan tia ken tah khuanin thleng khu kan kal ngam ta a bak kha chu kan kal ngam ta lo ta. Tlaiah chuan kan kal ta. I tarmit kha i lei ang kan tia chong thiam miah lo khan English kan thiam tlem a zawng zawng nen khan ni ti khan kan han lei a kan han haw phei kha i kan u te ho biak bum ang aw kan han ti kan ti ta i enti chuan kan han vuah phei dun ngei ni chu tarmit kan lei chu i kan han vuah eng khawnge in kala an tia kan in entir a kan tia chuan engtin nge in va in entir a ui chong in van thiam tawh awm em em kha Min ti nih chu i khangah khan hei kan fiang ei nge khangah pawh chu i tikhan an han awi deuh ti tih ve tho bawk ta an ni pawh kha hnuah chuanin kan uang nih kha engtin nge kan in entir ang tih khan kan eng lo ta hei kan naupanna nen khan fiamthu han naupanna lai nen khanin fiamthu a U te han tih deuh te leh enge tawng kan han ri suai dan vel te han sawi dawn chuan a tam a, han sawi ber tur pawh ka hre lo a, tawng kha kan huai dun em em mai ta kan la naupang dunna ah khan a dik e dik lo e kha kan ngaihtuah lem lo a, tikhan kan risk pawp pawp dun mai a, khang ve chung deuh vel chu ni mai rawh se han sawi ber tur ang pawh ka hre chiah thiam lo. Awle, hetlaiah zawhna em em ni chiah lo in i in rawngbawlna kawnga mamawh in neih te maw khut lama in field a mamawh in neih ang te kha min han hrilh thei ngem le? Nia. Tuna ka awmna hmun Katesar ah khuan khu inchung sangah khuanin puanchhui hi kan zirtir thin ta, a chung hi rangva a ni ta. Rangva tih ah hei Mizoram rangva nen hi chuan a in ang chiah in ka hre lo a, khumi chungah khuan kan zir thin ta. Chhun khawlum lai angah phei hi chuanin a lum ve em em a, A chang phei chuanin hei ka ina han tih lawp lawp chang te leh office kan nei ta, office te a han inhnawh khawm lawt e e lawp lawp chang te hi kan nei ta. A lum lutuk avang khuan leh kan zir e khumi ah khuanin e hotute bulah te kan han thlen a hei tunah in min sak sak mek a, kitchen e ei rawngbawlna room tur nen khuanin puan thuihna room hi min han sak sak mek a, chungah chuanin enge e fan te Ti mai la, ceiling fan te khang ang te kha kan mamawh in ka hria a, chumi rual chuanin hei puan chhuina khawl hi han sawi ta ila, puan chhuina lama kal ka nih vangin ih kum tin hianin zirlai hi tikhan kum tawpah November thla inkhawmpui kan neih naah hianin puan chhui puan chhui zirlai an nih angin khawl hi kan sem thin ta a nih chu. A pass leh pass lo hei certificate hmuh leh hmuh lo pawh khan an dawng vek ta, a zir hrim hrim zir chhuak hrim hrim khan hemi kawngah hianin puan chhui eh puan chhui khawl hi ih tun hei kan rawn inkhawmpui hianin June thla vel hian Mizoramah hian kan rawn haw thin ta khangah khan Kohhrana kan inkhawmpuina ah te khanin eng nge eh board ah kan ziak a biakin kawtah te kan han dah a. A khangah khan a then te chuan min chhan sak a eng nge mi tam tak prayer network tam tak te leh mi inphal te khan min han chhan sak ta han deih loh chang te pawh hi kan nei thin ta khawl te a lo to ve zel a tunah hianin khu lamah pawh hian khawl hi a lo pakhat te hi lo to ve zel ta a khangah khanin kum tin sem kan nihna ah leh hei Prayer network te leh mi inphal ten min han in pek na zarah hei mualpho lo chuan kan la chhuak ve a chang chuan han deih loh chep chep chang te hi kan nei ve a kum tin kum tawh ei hianin mi 25 30 dawn velah hian puan chhui zir puan chhui khawl hi kan sem thin ta heng puan chhui khawl te hi han sem tur kum tawpa han sem tur te hi kan han mamawh thin bawk ta a kan han pamawh deuh a puan chhuina khawlah hian. Chuanin eng nge chung zawng chu han ni deuh mai se a naupang lam te pawh a awm tho hnaiin naupang lam te te kha chu ih midang kutah khan kan han eng lo tawh a dang kha chu han sawi belh lo ila mai ila chuanin e ih pakhat leh ah chuan khu kan biakin te khu Ti leh e e kan biakin khu tuna hmun thar a ni ta a a chung chhung khah te khu a a chung te khu a tui fur ah te hian a rawn lut thin ta e inpui kan tih Varanasi inpui te a khung te leh tuna kan awmna mek a ka awmna mek ka te sar te khu a a chung han chhun san te khu ngai ve ta leh chung lo pawh chu a hei station te angah te pawh a fan han mamawh te e biakin Inkhawmna hran te an nei ve ta, hmun hla biakin pui rawn pan thei lo te an awm ta. Khangah khan hei ringtu inah te ha enge biakin te enge hul enge engtin nge ka sawi ang ih hul hliap tur awm ang vel tiang ang vel tur angah te hianin kan han inkhawmpui te a nia khungte pawh chhuah Khuanin a then te hi chuanin fan han mamawh deuh te pawh chu an awm ve a, mahse keima line bik kha ah khanin puan chhui khawl leh chu kan in thar tur ti mai ila chumi sak lai mek te leh enge sakna sak lai mek a hman tur fan te leh puan chhui khawl chu sawi theih ni deuh mai rawh se a dang han sawi belh mai tur kan hre lo deuh. Awle, tuna nula a nghetin a sawi tak ang khanin hei an rawngbawlna a pawimawh em em mai, Pathian rawngbawlna atana pawimawh em em a hman tangkai puan hrui khawl leh ceiling fan te pawh niang chu khang tiang rawn donate thei in awm chuanin a hnuaia number kan tarlanah hianin min lo be mai dawn nia tih kha kan han sawi leh nghal bawk a ni e. Tichuan a tawp kan han hnaih dawn anga i rilrua thil awm emaw thlirtute Hnena i chah duh kha min han sawi sak leh la tiraw? Nia hei thalai kan nihna angin rawngbawlin hetlai Varanasi hmunah te kan han kal ta. Thalai te bikah han ti hmasa ila kan cho duhna chu tunah nia tuna kan han sawi zawh tak ang khan keipawh chutianga Pathianin kohna bik Pathianin min ko e, chumi thu chuan min ko e, chutah chuan kal rawh tihna nei bik lovin. min nei lem lo a, enge Pathian rinchhanin tikhan kan kal thla rawi a, kohna hun hi kan nghah dawn chuanin engtikah nge min ko ang kan hre lo a ni. Ih chuvang chuanin han kal thla em nge Pathian rinchhanin enge rawngbawlna kawngah ramthimah khunglai hmunah kan awmna hmun kher ni lo Varanasi kher ni lo ah hmun hran hranah Pathian mamawh tak tak an tam a, khang ho hnenah khan kal tur hianin ih chona kan pe duh a, auhna kan nghah chuanin kan innghak chhuak enge nghah in kan innghak rei lutuk ang Pathian auhna hun kan nghah kher chuan ti ila ih ih nge auhna dawng kher lo a Pathian rinchhana kan chhuah chuan Pathian hianin hmanna tur tam tak hi min lo min lo nei a, zirna ah kan sang emaw sang lo emaw Ih Pathian hianin kan zirna leh kan kan zirna lampang kha en loin min kan inpekna ah khanin kan inpekna zawk khan ah khanin min hman tangkai theihna tur khan Pathianin amah khan a rawn enge chawp leh chilh khan tikhan hmanrua dangin a rawn hmang mai thin a ni tih te kha kan sawi duh a chutih rualin enge thalai nia hetlai Mizoramah kan tam a. Thalai ka thalai pui tam tak te kan rawng rawngbawlna tur hi a tam em avang hianin enge rawngbawlna Pathianin enge kan min auhna kawng a inang lo mai thei a, a then te chu enge Kohhran lamah KGP lamah te pawh a ni thei a, khang KGP lama khan min au vek lo a ni, a then te chu hei KGP member tawp te kan han awm a, khang ang te pawh enge. Rawngbawlna lamah, Pathian rawngbawlna lama ke pen chhuak tur hian kan sawm duh chu e, kan cho duh chu a. Missionary kan tih hianin nia keini pawn kan kal hma chuan hrehawm deuh, hmun hrehawm deuhah kan awm ang a, enge harsa deuhin enge current awm lohna hmunah te pawh kan awm ang tiang khan kan ngaihtuah ve tho a ni, kan chhuk thlak hma te chuan. Mahse khang kha a lo ni lo, kan enge. Thil hi a eng zawnga kan thlir thiam chuanin eng rawng eng rawng eng rawngbâwl pawn eh rawngbâwlin lo chhuak pawh ni ila a eng zawnga kan thlir thiam chuanin khawi hmunah pawh hianin a lo nuam vek zel a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. Keini pawh thalai kan nia hei tunlaiah khawvel changkangna te a nasa em em a, rual awh te pawh na han awh chang te pawh keini pawh hian kan nei mahse eng nge Aw tam tak te pawh kan nei ni. Mahse Pathian hianin kan mamawh chin zel hi min pe a, nghei lovin min pe a. Midang rual awt khawvel changkangna kan han en a, midang rual awt lutuk lo khanin Pathian hian min siam ve zel a. Kan rawngbawlna kawngah khaw lamah te pawh leh kan inchei dan, khawsak danah te pawh enge rual awt lutuk lo hian min siam ve zel a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan nu leh pa lamah te leh lo thlirtu hemi program lo thlirtu zawng zawngah te lo thlirtu te tana kan sawi duh pakhat bawk chu enge nia keini chu para church te kan ni a kan hriat angin tawngtaina hi kan tawngtaipui hi kan ngai nasa em em a sum leh paiin kan min tanpui thei lo a ni enge sum leh pai ang pawn min pui thei lo a nih pawhin tawngtaina lamah khanin Hemi Varanasi Mission ah tan hian enge min lo dilpui ula tih kha kan sawm duh chu a, chutih rualin enge pakhat kan sawi bel duh chu enge hmeithai thawhlawm duh e siki pawh Pathian khan thaw tam ber a ti a, keini Mission tan hianin cheng sawm pawh chenga pawh hi tlem lua awm lo a. tam lua awm lo a, kha hmeithai nu thawhlawm ang Pathianin a ngaihhlut ang chiah khan keini mission tan hian chenga pawh cheng sawm pawh khang enge in phal ang tawk tawk kha keini mission Varanasi mission tan hian a hlu em em a ni tih kha kan han sawi belh duh bawk a ni e. A lawmawm hle mai vawinia inkawmna hun tha tak min lo pe a, Pathian rawng i bawl zelna turah pawh hei aia hlawk zawka rawngbawlna i kalpui theih nan duhsakna kan hlan che aw. Kan lawm e.